hnuhnunga thil thlengte bung 11na, ni hnuhnunga Setana pumna te, Kristiana kawrah a hmang. He khawvel chanchina a hnuhnung lam chu kan hnaih chhoh mek zel a. Setana pawh tun hma zawng aiin a thawkrim leh zual tawh a ni. Kristian khawvelah hian thuneitu ber nih tumin ṭan nasa takin a la a. Nasa taka thawkin thil mak tak tak a ti ṭhin a, a tam thei ang ber bumthluk a tum a ni. Setana chu sakei bak nei, a saseh tur zawnga vak ruai ang hi nia sawi a ni a. Khawvel pum hi a thuhnuaiah dah vek a duh a, a za dik tak chu Kristiana kawr a khuhin Kristian nihna dik pho chhuaktu niin a insawi a, amah chu Krista angah a inchhal hial bawk. Hmelma pa chuan a tirhkohte hmangin Kristianna huang chhunga a thil tih theihna ropui tak chu a lan chhuah tir dawn a. Thei ni phei se chu thlante meuh pawh a tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak tak tak a ti ang. Thlarau te chuan Bible an ring a ni tih an puan a, Kohhran zirtirna te an zah a ni tih an lantir bawk chuan an hnathawh chu Pathian thil tih theihna tarlanna ngah an pawm hmiah mai dawn a ni. Kan khawvela sualna tingampatu lian ber chu mite ensan tawh nun sual tak tak nei te emaw, khawtlang huat rawn misual te emaw hi ni lovin, thianghlim taka nung anga lang, mizaawm leh chawimawi phu. Mahse a nihna ril takah chuan sualna chawm liantu ni si te hi a ni zawk. Finna, thiamna, lainatna, thil phalna leh khawngaih thil tih te meuh pawh hi chhiatna khura mite hnuk lut tura Setana thang hlauhawm tak a ni thei tlat a ni. Adventist Kohhran meuh pawh pawn lam atang ni lovin keimahni chhung ngei atang zawk hian hlauhawm chu a lo thleng ang. Ringtute chakna leh hlawhtlinna tur dal theitu chu khawvel lam atang ni lovin Kohhran chhung atang hian a tam daih zawk a. Ringlo mite chuan Pathian thupekte zawm a, Isua hriattirna thu pawmtute chuan a ai an aw chu midangte zawng aiin an chawimawiin an zah zawk a ni tih an hre ngei tur a ni a. An nun ngil tak hmangte, Pathian an ṭihna hmangte leh a huhang nung tak hmangte chuan Krista zuitu dik takte an nihna an lantir dawn a ni. Nimahsela, thutak ṭantu nia inchhalte hi Thutakin hma a sawna kawng daltu a ni fo zawk thin a, rinlohna an chawm lian a, rinhlelhna an lantir a, thimna an ngaina a, an zingah vantirhkoh sualte an tlangnel tir a, Setana hmanraw hrang hrang ten hlawhtlinna an chan theih nan kawng an hawng thin a ni. Dawt sawi duhna rilru hi Pathian thu nen a inkalh tlat. Mi thianghlimte chuan tunlai thudik hi famkim takin an hrethiam tur a ni a, chu chu Pathian lehkha thuin a phut angin an zawm ngei bawk tur a ni. Mihringte hi an thihin engtin nge an awm zui zel tih pawh an hrethiam ngei tur a ni a. A chhan chu ramhnuai thlaraute chu an hnenah an la rawn inlar dawn a, an thiante leh an chhungte thi tawh kha nia insawiin Sabbath hi thlak danglam tawh ni awm ten an rawn sawi dawn a. Tin, Bible zirtirna ni lo thil dang dang te pawh an rawn sawi bawk ang. Heng thlarau sual te hi Isua zirtirte angah an rawn chang anga, an dam laia thlarau thianghlimin a hrilh anga an thu lo ziah tawh te kalin thil eng eng emaw an rawn sawi dawn a. Bible thu te hi Pathian thawkkhawma ziak a nih tih pawh an pawm lo bawk ang. Zirtirna dik lo tak tak pahnih, mihringte hian thlarau thi thei lo kan nei a ni tih leh Sunday hi a thianghlim a ni tih te hmang hian Setana chuan khawvel mi tam tak chu a bumna hnuaiah a hruai lut dawn a. A hmasa zawk hian thlarau biakna tih chhuah laiin a hnuhnung zawk hi chuan Roman Catholic Kohhran nena inhriatthiam tawnna a siam ve thung a ni. Krista nia inchhal tu tute emaw an lo la chhuak dawn a, khawvel tlantu chauhin a chan tur nihna leh chibai bukna te chu an la rawn chuh ve ang. Thil mak ropui tak tak tiin dam lo te an ti dam ang a, van atanga thupuan dawng ni ten an insawi ang a, an thudawn erawh chu Pathian lehkha thu nen a inkalh tlat dawn thung si a ni. Nimahsela, Pathian mite chu hruai bo an ni ve lovang. He Krista der zirtirna te hi chu Pathian lehkha thu nen a inrem tlat lo va. A malsawmna chu sakawlh leh a lem chi bei buktute chungah puan a ni a, chung mite chu Pathian thinurna wine engmah pawlh dalh loh dawng tur nia Bible-in a sawi te kha a ni. Harhtharna dik lo, Pathian chuan a hming mai a Adventist ni ve te zingah leh Kohhran tlusawp tawh te zingah hian fa rinawm tak tak a nei a ni tih ka hmu a. Hripui rapthlak tak chu leihbuak a nih hmain heng Kohhrante atang hian. Rawngbawltute leh mimir tam tak chu koh chhuah an ni ang a, lawm takin thutak chu an pawm dawn a ni. Hei hi Setana chuan a hre vek a, chuvang chuan vantirhkoh pathumna chu ring taka a au hma ngeiin heng sakhaw pawl hrang hrangte zingah hian phurna mak tak a chawk tho va. Thutak hnawltute chuan Pathianin a awmpui avanga phurah an inngai reng a ni. Pathian rorelna in a tawpna atana lei a rawn tlawh leh hmain Pathian mite zingah hian tirhkohte hun laia Pathian atanga harhtharna dik tak thleng ang kha a lo thleng leh dawn a. He thil hi mihringte hmelma chuan thleng lo se a duh hle a. Chutiang harhtharna chu a lo thlen tak tak hmain harhtharna suak a lo thlen tir dawn a ni. Chunga bum theihna kohhrante zingah chuan a bik taka Pathian malsawmna rawn sur ta ni awmin a lantir ang a. Sakhaw lama harhtharna ropui tak nia ngaih chu a rawn lang chhuak ang. Phurna sosang tak a thleng ang a, zirtirna dik tak chu a dik lovin a pawlh nuang a, chu chu mite hruai bo nana Setanan a ruahman lawk vek a ni. Mahse, tumah bumin an awm tur a ni lo. Pathian thu hi ngun taka kan zir a nih chuan heng harhna thlengte nih phung hi chu hriatthiam a har miah lo a ni. Miin Bible thu an ngaihsak lohna hmun, a thu zirtir hriatthiam theih nghal mai te leh an thlarau chan pawh fiahsak thei thu takte an hawisanna hmunah chuan Pathian malsawmna a thleng ngai lo. Thlarau lama malsawmna dawng thei tur chuan mahni inphat leh khawvel kalsan a tul tlat a ni. Rimawi hi Setana thangah chantir a ni. Indiana thil thleng in sawi te kha Lalpa chuan khawngaihna kawngkhar a nih hma lawkin a thleng dawn tih mi lo hmuh tir daih tawh a. Chet dan mawi lo leh maksak tak tak lantir a ni ang a, mite chu an au chiam chiam ang a, khuangte leh rimawi dang tak chu ring tak tak a ti riin an lam vak vak bawk ang. An chhia leh tha hriatna pawh chu hmang thei lo khawpin an buai ang a, duhthlanna dik siam thei tur pawhin an rit tlak dawn lo va ni. Tawngpawng bengchhen chiamna chuan hriatna a tibuai a, dik taka hman ni se malsawmna ni thei tur thil te chu a tikhawlo vek bawk. Setana tirhkoh te chuan bengchheng leh awmze nei lova rik mur murna hmangin hlimhlawp thil eng eng emaw an siam a, chu chu Thlarau Thianghlim hnathawh angah an la sawi zui leh ta hial a. Thil lo thleng tawh te kha nakinah pawh a lo thleng leh dawn a. Setana chuan rimawi hi hmanah a hmang anga hmantir lehin thang hlauhawm takah a chantir ang. Thil mak leh dangdai tak tak tan hmun i siam lovang u. Chutiang chuan Thlarau Thianghlimin thuk taka kan rilru a rawn khawihna tur a hnawt bo daih thin a ni. Pathian hnathawh reng reng chu a fimin a zahawm thlap thin. Tawng hriat loh suak, hleihluak taka chetna, Phurna dik lo, tawng hriat loh lem leh bengchheng taka au chiam chiam te hi Pathianin Kohhran ho hnena thil thlawn pek a pek nia ngaih a ni a. Hetah hian mi thenkhat chu bumin an awm tawh a ni. A rah a inhre mai ang tih a ni a, heng thil ten rah chhuah an neih hi chu a tha lo hlawm hle mai. Hleihluak taka mi a chet a, bengchheng taka a au chiam chiam chuan rinna kawngah a sang hle nia ngaih a ni mai thin a. Mi thenkhat chuan inkhawmna thil mak leh hlimawm tak thleng a awm lo a nih chuan an duhkhawp an hmu lo va, chutiang a thlen theih nan chuan thil eng eng emaw tiin phurna chawh thawh an tum thin bawk. Chutianga an hlimna sosang chu a lo reh hnuah chuan an inkhawm hma an dinhmun aia hniam mahah khan an tla thla ta thin a, a chhan pawh an hlimna chu a hnar dik tak atangin lo kal a nih loh vang a ni. Thlarau lama hmasawn theihna tura inkhawm hlawk thlak ber ber te chu thinlung tak leh urhsun taka Pathian biak hona hi a ni zawk a. Chutiang inkhawmnaah chuan mitinin anmahni theuhin inhriat an tum a, tih tak zet leh inngaitlawm tak chungin Krista nungchang zir an tum thin bawk. Vantirhkoh sualte chu mihring angin an inlar ang. Setana chuan mihringte chu Pathian laka ta a hruai hran theih nan remchang a hmuh apiang chu a hmang mai dawn a. Amah leh a ruala van atanga peihthlak ve tak te khan leiah hian mihring angin an rawn inlan ang a, mihringte hi bum an tum dawn a ni. Pathian vantirhkohte pawh mihring angin an rawn inlan ve bawk ang a, hmelma pa thil tum chu hneh ngei turin an thil tih theihna zawng zawng an hmang dawn a ni. Vantirhkoh sualte chuan mihring anga inlanin thutak hretute hnenah thu an sawi ang a, Pathian thuchah puangtute thusawi chu dik lo tak takin an hrilhfiah ang. Seventh-day Adventist te hian Ephesi bungrukna vokhanna thute hi an theihnghilh ta em ni? Thim lal sipeite nen kan indo mek a ni a, kan hruaitu chu hnai taka kan zui reng lo a nih chuan Setanan min hneh mai dawn a ni. Vantirhkoh sualte chuan ringtute anga inlanin kan zingah hna an thawk dawn a, rinlohna rilru an rawn hruai lut ang. Hei hian tihnual cheu suh sela, Setana hmanraw chak tak tak te laka hnehna in chan theih nan Lalpa tanpuina dil a tul zia hriat phah tir zawk cheu rawh se. Heng sual thil tih theihna hrang hrang te hi kan inkhawmna hmunah a lo tel ve ang a, an lo tel chhan erawh malsawmna dawn duh vang ni lovin Pathian thlarau hnathawh khing let turin an ni thung. Mithi tawhte anga rawn inlan lehna Vantirhkoh sualte tan chuan mi thianghlim thi tawhte leh mi sual thi tawhte anga insiam a harsa miah lo va, chutiang chuan mihringte mithmuhah an lo inlan fo tawh bawk a ni. Hetianga mi thi tawhte anga rawn inlan lehna hi tawpna hun kan hnaih zel angin a la tam telh telh dawn a, nungchang maksak tak tak te pawh hmuh tur a tam tial tial ang. Hei hi Setana bumna hlawhtling ber leh mite mit la ber a ni dawn a. An hmangaih kal ta, thlana phum tawh te ngai lo leh hmu leh chak lo chu an vang viau a ni. An hmangaih kal ta te ang chuan vantirhkoh sual te chu rawn inlarin, an dam laia in thil tawn hrang hrang te chu rawn sawi chhuakin an thil lo tih thin ang te chu an rawn ti leh bawk ang. Chutiang chuan mi tam tak chuan an thian thi ta te chu vantirhkoh ah an chang emaw an ti ang a, Anmahni chu rawn veng rengin biak pawh rawn be zeuh zeuh thin niin an ngai dawn a ni. Heng vantirhkoh sual, an thian thi tawh te anga rawn insawi te hian Pathian thu ai mah awihawm zawk eng eng emaw an sawi anga mi thenkhat chuan Pathian biak takin an be hial dawn a ni. Setana chu thian thi tawh te ni awm tak angin a insiam thei a, chutianga lemchan chu a thiam khawp mai. An hmel ang chiah a rawn inlanin an thu lo sawi thin ang chiah chiah kha a rawn sawi ang a, an awki-ah pawh danglamna a awm lo vang. Mi tam tak chuan ramhuai thlarau, an chhungte leh an thian thi tawh te anga rawn chang, zirtirna dik lo leh hlauhawm tak tak theh darhtute chu an hmachhawn dawn a, Hetiang mihring rawn tlawh thintute hi khawngaihthlak tak angin an rawn awm ang a, mite ngaihsak hlawh nan thil mak te pawh an ti thin bawk ang. Setana chu Krista lemah a chang dawn. Hmelma pa chu a thil mak thil tih theihna hmanga khawvel pumpui bum turin a inbuatsaih mek a. Eng tirhkohte anga insiamin Isua Krista lemah pawh a chang bawk ang. Tunah pawh mite chu hruai bo an awl hle a nih chuan Krista lema Setana a chan a, thil makte a tih hunah phei chuan engtin nge an din zawh theih tehlul ang ni? Krista angah a rawn inchhal a, Kristan a lo tih thin ang te a rawn tih ve hunah chuan tunge nghing lo awm ang le? Setana chuan Krista hmun luahin Krista lemah te a rawn chang dawn a, mahse Krista nungchang ang lo takin a khawsa ang a, A zirtirna te chu dik lo takin a kalpui ang a, a tih chingpen theih apiang chu a ti chingpen bawk ang. Hnuai lam atanga rawn thawk thil tih theihna chuan ennawm hnuhnung ber thlentir turin hna a thawk mek a. Setana chu Krista lem atangin a lo kal dawn a, a ruk a rala intel khawm pawlte nen bumna hna chi hrang hrang an thawk tlang ang. Setana chuan kawng engkimah Krista a ang hle ang. Setana chuan kal thei loh chin a nei a, chutah tak chuan bumna chu hmang tangkaiin a tih theih loh chin thilah te chuan a suak talin hna a thawk thin. Ni hnuhnungah chuan miten Krista chu khawvelah hian a lo kal leh ta nia an ngaih theih nan a rawn inlar ang a, eng tirhkoh angah a insiam danglam ang. A lan dan maiah chuan Krista ang hle mah se, Faro anga thutak do tum tlattute bak chu tumah a bum thei dawn chuang lo va ni. Bumna hna a thawh a, a ropui ber ni turin amah Setana ngei chu Krista lemah a chang dawn a. Kohhran hian hmana ta tawh nghakhlel takin chhandamtu lo kal leh hun tur chu a lo thlir tawh a, chu chu a thil beisei zawng zawng thlen famkimna tur a ni bawk. Pumtu ropuia chuan Krista chu a lo kal ta emaw miin an tih theih nan a rawn che dawn a. Khawvel hmun hrang hranga inlarin eng mak danglam tak tiin a inlan ang a. Thupuan bua Johanan Pathian fapa lan dan a sawi ang kha a ang hle dawn a ni. Thupuan bung khat chang 13 atanga chang 15. Amah hual veltu ropuina lah chu mihring mitin a hmuh theih thilte zingah hian han tir phak tur pakhat mah a awm lo. Boruakah chuan hnehna hla do chhamin Krista chu a lo kal ta e, Krista chu a lo kal ta e tiin ring takin a tirhkohte chu a autir bawk dawn a ni. A hmaah chuan mi tam tak an bawk khup ang a, chutah a ban chu phar chhuakin leia Krista a awm laia a zirtirte mal a sawm ang chiah khan a hmaa bawk khupte tan chuan malsawmna thu a chham chhuak ve dawn a ni. A aw te lah chu damin a ngainat awm viau mai dawn bawk si a. Aw nem leh zai dam takin chhandam tun a lo sawi tawh ang. Van lam chhuak khawngaihna thu tha tak tak te chu a sawi ve ang a, dam lo leh natna nei te a ti dam ang a. Tichuan Krista nungchang pu nia inchhalna hmang chuan Sabbath chu Sunday nia a thlak tawh thu a sawi ang a, chu a malsawm ni chu serh turin mi zawng zawng thu a pe zui dawn bawk a ni. Setana chuan mi thianghlimte tawngtaina chhang thin niin a insawi ang. Setana chuan Pathian nena a inbeihnaah hian a chak lo zawkah a tang dawn hnai tawh a ni tih a hria a. Khawvel pumpui hi a hru chhuak vek hman dawn bawk si lo. Chuvang chuan a tawpna atan Krista mi rinawmte chu bumna hmanga hneh lak leh hram theih dan kawng a dap leh ta a. Krista anga insiamin Johanan inlarna Isua Krista a hmuh ang chiah khan kawrfual ropui leh zahawm tak a ha a. Chutiang chuan a bum thluk tawh Kristian khawvel, thutak hmangaihna nei lova fel lohna lawm zawk tlattute hnenah chuan a inlan ang a, anni lah chuan Krista chu a lo kal leh ta a nia an ngai hmiah mai dawn a ni. Krista chu nia a inchhal ang a, mi tam tak chuan Krista ni ngeiah an ngai dawn a ni. Thuam ropui leh mawi tak a inbel ang a, a lan dan rengah pawh a zahawm hle ang. Aw dam leh ngaihthlak nuam em em maiin thu a sawi ang a, mihring mitin a la hmuh ngai loh ropuina chuan a hual vel bawk ang. Tichuan amah zuitu a bum thluk tawh te chuan hnehna hla deuh an chham ang a, Krista chu a lo kal leh ta, Krista chu a lo kal e. He lei Isua awm laia a ban a pharh a, a thu ngaithlatute mal a sawm thin ang chiah khan tunah pawh mal min sawm ve leh a nih hi an ti dawn a ni. Mi thianghlimte chuan mak ti em emin an thlir a, Anni pawh chu bum an ni ve ta em ni? Setana chu chibai an buk ve dawn em? An velah chuan Pathian vantirhkohte an awm tlat a, Aw fiah, awiawm leh mawi em em mai a, thlir chho teh u tih ri chu an hria a. Tawngtai thinte hmaah chuan thil pakhat a awm a, chatuan atana an thlarau chhandamna chu. He thil hi an hma engtik lai pawhin a awm reng a, thih theih lohna chu a tawp thleng a tuar hram hram peih te tan tiam a ni tawh. Chu thil chu an duhin neih ngei pawh an tum hle a, an rilru awm ber chu rorelna leh chatuan a ni. An mit chu rinna in lalthutthleng alh hluah hluah chu a thlir tlat a, Chumi hmaah chuan puan var sin te chu an ding ang. Hei hian thil sual khawih ve lo turin a vawng him a ni. Setana chuan hmanraw dang pakhat hman tur a la nei a, chu chu a tawpna ber tur a ni tawh nghe nghe a. Krista lo kal thuai se tia chawl lova ringtute tawngtaina chu a hre ve vek a. A lo kal hunah chuan anni chu a chhan chhuak tawh dawn si a. A tawp nan Krista lemah a rawn chang ang a, an tawngtaina chu chhanin a awm ta emaw a tih tir dawn a ni. A lem leh a tak danglamna, Setana chu Krista lo kal leh dan tur ang taka a rawn inlan ve phalsak a ni lo. Setana chu Isua Krista lemah a chang ang a, thil mak ropui tak tak te a ti ang a, Mi tam tak chuan Isua Krista tak tak emaw tiin chibai an buk dawn a ni. He mi khawvel zawng zawngin Krista nia an ngaih chu chibai buk turin thupek kan ni dawn a, chutih hunah chuan enge kan tih ang? Hetiang hian hmelma pa chu a la rawn che dawn a ni tih Krista chuan min lo hrilh lawk vek tawh a ni tiin puang ula, Ani chu hmelma a zawnga a chhe ber ni chungin Pathian nia a la inchhal zui si. Krista chu thil tih theihna leh ropuina nen a lo lang dawn a, vantirhkoh rual sang tam takin an rawn zui ang a, a lo kal hunah chuan a aw ngei chu kan hre dawn bawk a ni. Setana chuan remchanna zawng zawng lei vek a tum a, eng tirhkoh anga insiamin leiah hian thil mak tak tak a ti thin ang. Tawngkam tha leh mawi tam tak hmangin mite ngaihthlak duh zawng thil eng eng emaw a sawi thin ang a, thil tha tak tak pawh a ti bawk ang. Chutiang chuan Krista lem a chang dawn a ni. Nimahsela, Krista tih thin ang lo tak thil pakhat tih tur a nei tlat mai. Mite chu Pathian dan hawisan turin a hrilh dawn a. Chutiang chu ni tho mahse, bumna hna a thawhah chuan a hlawhtling em em dawn a. Theih ni phei se, thlante meuh pawh a pum thlu vek ang chu. Ram hruaitu lu te, roreltu te, lal te leh dinhmun sang chelhtute chuan a thil sawi dik lo tak tak te chu an awih vek mai dawn a ni. Thil mak te a ti ang. Damlo te chu kan hmit hmuh ngei a tihdam an ni ang a, thil mak eng eng emaw tih a ni bawk ang. Setana bumna mak tak tak te chu nasa zawka lantir a nih huna fiahna lo thleng tur atan chuan kan inpeih tawh em le? Thlarau sualin a awmpuite chuan thil mak tak tak an ti ang a, mite chu an dawi hmangin an ti dam lo vang a, chutah damlote chu mak taka damna lo chang anga an ngaih theih nan an dawi chu an sut leh vel ang a. Hetiang hi Setana chuan vawi tam tak a ti nawn dawn a ni. Setana nena inzawmna thuk tak nei, thil hmuhnawm tak tak te chu a lo thleng tep tawh a. Setana'n thil mak te a la tih tur thu chu Pathian pawhin a sawi tawh a. Mite chu a ti na ang a, chutah a thil tih theihna chu thawk leh khatah a la kiang thut ang a. Tichuan, tihdamna chang ta angah an inngai hmiah zel mai dawn a ni. Hetiang tihdamna ni ngei anga lang hmang hian Seventh-day Adventist te chu fiahin an awm dawn a ni. Setana chuan bumna chi hrang hrang hmangin Pathian atanga chhuak ni ngei awm a lang thil mak tak tak a ti thei a. Hetiang hmang tho hian Israel mite pawh kha Aigupta ram atanga hruai chhuah an nih lai khan fiah a lo tum tawh a nih kha. Van atangin mei a lo tla ang. Mihringte thusawi chu kan ring mai tur a ni lo. Kristan a lo tih tawh thin dan ang deuh khan damlo te pawh an ti dam ve thei a ni maithei e. Hetiang hi mak viau angin lang mah se, a phenah hian bumtu ropui tak a awm tlat a, amah chu thil mak titu tak zawk chu niin mihringte mithmuhah van atangin mei pawh a la ko thla nghe nghe dawn a ni. Setana chuan thil mak eng eng emaw hmangin khawvel hi a thuhnuaiah a la dah dawn a, mihringte mit hmuhah van atangin mei a la tlak tir bawk ang. Thil mak tak tak a ti ang a, he thil mak hmang hian khawvel pumpui hi a la tuam chhuak vek dawn a ni. Setana chu theih ni phei se, thlante meuh pawh bum thluk vek tumin a la thawk dawn a. Krista chu niah a inchhal ang a, Tihdam rawngbâwl hnathawktu ropui tak angin a lo kal ang a, amah chu Pathian a ni emaw miten an tih theihna turin van aṭangin meite a ko thla vel ang. Hmelma pa chuan rinna aṭanga peng bo ta a tirhkohte hmangin hna a thawk dawn tih Pathian thu chuan a sawi a. Chung ho chuan thil mak tak takte tiin mihringte hmuh turin van aṭangin meite an ko thla ang. Tin, mihringte mithmuhah van atangin leia mei tlak tir thei khawp hialin thil mak ropui tak a ti thin a. Chung thil mak avang chuan leia awmte chu a bum bawk a. Thupuan, bung 13, chang 13 leh chang 14. Heti laia sawi hi chu tu emaw lema chan derna satliah a ni hauh lo mai. Mihringte chu Setana tirhkohten Ti thei nia an insawi thil makte hmang ni lovin, an tih theih tak tak ngei thil makte hmang zawkin bum thluk an ni ang. Setana chu Pathian anga biak a ni ang. He hunah hian Krista dodaltu chu Krista dik tak angin a rawn inlar ang a. Kan khawvela hnam hrang hrangte hnenah hian Pathian dan chu engmah lovah chantir a ni dawn a. Pathian dan thianghlim laka helna chuan a vawr tawp a thleng tawh bawk ang. Heng helna zawng zawnga a hruaitu ber chu eng tirhkoh anga inthuam Setana a ni a. Mihringte chu a bum thlu anga, chutichuan amah chu Pathian dinhmunah dahin Pathianah an siam hial dawn a ni. Nimahsela engkim titheia chu a rawn che anga, Setana chawisangtu kohhran kal sual inzawmkhawmte chan tur chu hetiang hian puan a ni dawn a ni. Chuvangin ni khat chhung maiin hremna a tuar dawn. Thih te, lungngaih te, tram te a lo thleng vek ang. Mei a haralin a awm bawk ang. A roreltu Lalpa Pathian chu a chak si a, tiin Thupuan bung 80 chang riat. Kan Lalpa Isua Krista lo kal lehna chu a lo hnaih tawh em avangin Setana tirhkohte pawh nasa takin an che ta. Setana chuan mihring anga inlan chu duh tawk mai lovin Krista lemah te a chang bawk dawn a. Tichuan thutak hnawltu khawvel chuan Lalte lal leh hotute hotu anga ngaiin an lo pawm hmiah mai dawn a ni. Thil makte hian engmah a fiah hran chuang lo. Thil makte hian engmah a fiah hran chuang lo. Nangmahni ngeiin Pathian chu dawr ula, thutak chu enge a ni tih inhriat theih nan Pathian tih enna dilin tawngtai rawh u. Chutichuan thil mak thil tih theihna hnathawh chu a lo lan a, hmelma pa chu eng tirh koh anga a lo kal hunah Pathian hnathawh dik tak leh thim thil tih theihna hnathawh chu in thiar hrang thiam dawn nia. Kristan hna a thawh dan chu Pathian thu hrilha tihdam rawngbawlna hmanga miten a tawrh chhuak sak a ni a. Nimahsela hetiang hian tunah chuan hna kan thawk thei tawh lo tih hrilh ka ni a, a chhan chu Setana pawhin a thil tih theihna chu thil mak tih nan a hman ve dawn tlat vang a ni. Tunlai huna Pathian chhiah loh te hi chuan Thil mak hmangin hna an thawk thei tawh lo va, a chhan pawh tihdamna suak, Pathian atanga chhuak nia insawi ve tho si a lo chhuah dawn vang a ni. Setana chuan thil mak lem hmangin hna a thawh dawn avangin Pathian mite tan chuan thil mak hmanga rawngbâwl chu a him lo a ni tih an hria ang. Thil mak te hian Bible a luahlan thei lo. Tihdam rawngbâwlna hnathawktute chuan Pathian dan zawm chu an ngaihthah a, Thu an awih loh chhunzawm reng a nih chuan an thil tih theihna kawl chu eng anga ropui pawh ni se, Pathian atanga chhuak thil tih theihna chu a ni lo tih hriat tur a ni a, bumtu ropuia hnathawh a ni zawk. Thil mak tak tak te hian Bible hi a luah lan ngai dawn lo va, thu tak chu ngun taka zir tur a ni a, miin rophum ruk an zawn anga zawn tur a ni. Pathian thu pawnah emaw, a luahlan tur emaw, eng ropui engmah pek a ni lovang. Chuvangin Pathian thu chu vuan tlat ula, chhandamna hmu khawpa mite tifing thei thu hi in thinlungin dawng rawh u. Bumna ropui leh hnuhnung ber chu kan hmaah hian hawn a ni tep tawh a. Krista dodaltute chuan kan mithmuhah hian thil mak ropui tak tak an ti dawn a. A lem chuan a taka an dawn em avangin Pathian lehkhabu thianghlim tel lo phei chuan an thliar hrang thiam lo hial ang. Thusawi leh thil mak reng reng te hi a sawitu leh titute nun atangin fiah zel tur a ni. Bumna chuan khawvel pum hi a tuam ang. Tunah hian thlarau chhandamna atana hnathawktu tur mamawhna a nasa hle a. A chhan pawh Setana chuan sipai hotu chak tak ang maiin a ṭan hmun tur a rem fel tawh a. He hun la bang tlem te ah hian a theih dan kawng kawng hmanga Pathianin a mite hnena eng a hmuh tirna tur dal dan a zawng dawn a. Khawvel pumpui hi a thuhnuai a dah vek turin a hawl chhuak vek ang a. Pathian thil phut te laka rinawm mi tlem te te chauh chuan an hmalakna chu an dawl zo ang a, an ni ngei pawh chu hneh an tum dawn tho a ni. Setana hmanraw fing ver vek tak chu hmangin mithi tawh te ang tak tak chu an rawn inlar ang a, mi tam tak chuan chung te chu an hmangaih kal ta te kha emaw an ti ang a, chu chu remchangah laiin dawt thu an hrilh ang. Kan mite hnena ka sawi lawk duh chu Kan zinga awm ve ngei tu tu te emaw hi chuan rinna an hawisan ang a, anmahni bumtumtu thlarau te lam chu hawiin ramhuai zirna thu te chu an ngaihsak zawk ang a, thutak pawh dik lo takin an chhuah dawn a ni. Thil mak tak a thleng dawn a, Minister te, dan hremi te leh Doctor tam tak te chuan A chhia leh a tha an thliar thiamna chu heng thil dik lo tak tak te hian a thunun an phal dawn a. Anmahni ngei pawh bumtu atangin buma awmte nen an tang ho ang. Thlarau lama ruihna chuan a thunun tlat dawn a ni.